Melbuk in ni em? Ah Zokhawthar in ni em? Zokhawthar fans ten tunah hian an thutna an phiat fai mek a ti hian a mipui nawlpui chu an haw tawh a mahse an nula tlangval ten an mipui te thutna hnawm hnawk lei lo zawng zawng ti hian an phiat fai mek a ni hetiang hi C_D_F a in a kan duh ber kha a ni a vawiin ah a chak lo zawk mah ni se a ropui hle mai a Melbourne fans te an lam vut vut laiin Zokhawthar fans ten ti hian an mipui te haw hnuah thutna an phiat fai a a ropui khawp mai hetiang hi football fans ten intih hmuh zel ila Champhai district football a ropui chho zel ngei ang. Report pe tu hi Pu Rohlupuia zawl sei a ni lo a, Pu Zirthanpuia far kawn a ni hek lo, a ropui ve hrim hrim e, hei grass root ho an che nghal bawk a, an la kual zel lawh lawng e, Melbu ho lam lai te pawh hi han la ila. Lam vut vut mai a ropui e vawiin final chu hmuh nawm duh tawk phawt ang.